Sam somruk pakhat na thlashruai tu tan tingtanga sakmi Davida fakna hla ven himdil na o pathian ka au thawm hi lo hriala ka tawngtaina hi ngai thla ang che ka thinlung a chauh laiin kawl kil atang hian ka kawang che lungpui ka ai sang zawk a chuan mi hruai ang che nang chu katan in hum himna do tu te laka ral ven in sang het tak ini si a ipuan ina chuan kongkhua in ka omanga i thlanhnuai biruk na hmunah chuan ka tlu tang o pathian nang chuan ka thutiam te ngai thasi a iming tui tu te ram lua chumi pe a lal dam chhung hi ti seyanga akum te chu chuan tam tak tluk ani ang pathian hma a kongkhua in a om rengang o ama hum him theina turin ngil le le thu tak buat sai ang che chumi chuan ka thutiam te ni tin ka len theinan kongkhua in iming fakin ka za yang a hruai tu tan zidu thun danin Davida fakna hla Sam somruk pahnih na pathian ven ngai that om zia kanun na hian pathian chauh nga ka ama atang chuan ka chandam na alo chuak dawn ani ama chauh chu ka lungpui le mi chandam tu ani ka kulbing sang ani a na satak chuan ka hning lowang nang ni zong zong in ti hlum turin lungbang on be ang le pal tlulek lek bei angin engchen nge mi pakhat hi in bei dawn aro puina atanga lam thlatur ngotin anin rona dot soi hi an lawm zawng tak ani an ka in mal an sawma nima sela an ril ru in an chia an law si thin kanun na pathian chauh nga koro ka bei se na hi ama hne na tanga chuak ani si a ama chauh chu ka lungpui le ka chandam na ani ka kulbing sang ani a ka hning lowang pathian hne ka chandam na le ka ro puina a oma ka chak na lungpui le ka in hum him na chu pathian a om nang ni mi pui te u englai po in ama chu ring ula in thinlung chu ma a chuan lei bora u pathian chu kan tan in hum him na ani mi chite te hi engma lo mai an ni a mi chilian te pawh hi dawt mai an ni buk na a chuan an kang dayanga engma lo mai ai po in an zang zawk ani ne chian hi ring su ula mi ram man hi chuanat nei hek su ula ho sakna te alo pun chuan a chunga in thinlung chu hat chu pathian in voi khat soya hei hi voi ni ka hreta thil ti theina hi pathian ta ani ti hi olalpa ngil neina hi ta bawk ani mitin an thil ti ang thewin irul si thina Davida fakna hla judai thalera a awm lai ami Sam number somruk pathum na pathian ngai nun o pathian nang chu pathian ini a zing taka ka zong ang che ram ro chaw tak tui om lo na hian kanun na hinang ma cha ken tui halaka ti sa hin angai che ani chutiang bokin mun thiang hlema chuan ka en reng che kha ithil ti theina le iro puina hmuturin ingil le na hi nun na aya a that jawk awangin ka hmui hian a fakang che chutiang bokin kadam chung zongin ka fakang chia imingin ka kutte ka pharang kanun na hi thling le thawat lei angin tlayanga ka hian lim hmui pu in a fak bokang che ka khum lai zola ka hriat reng chi a zana i chung chang thu ka sawng tu an lai chuan nang chumi tan pui tu ini si a i thlan noi a chuan hlimin ka zai dawn ani kanun na hian a zui tlat chiai kut ding lamin mi kai thin kanun na ti bo tuma zong tu te ero chu lei hmun hnoi hnunga te chuan an lu tang khan dai thil ti theina hnena pek an ni anga si hal te chan an ni to ang lal ero chu pathian a hlimanga ama chala chi cham apiang chuan an chuang ang dot thu soi hmang ka te chu hup ani dawn si a la hruai tu tan Davida fakna hla Sam number somruk pali na ven him dil na o pathian kamang an thu a hian ka o hi lo hriala do tu te hlo umna laka hian kanun na hum himang che thil thalo ti tu te in ron ruk na laka mi thuk ru ang che thil ti sual tu te in hor khom ho laka chuan chung te chuan khandai angin an lei an ta hriama mi sei sel bo chu hmun fian riala an ka theina turin an thal thu kha te chuan an tin a hlau lovin voi le khata an kap ngal thut thin thil sual ti a chuan an in fuya thang aruka kam thu a te an in be thina tuin nge chung chu hmu ang an ti a kholo na an zong chuak thina thanem ngai takin kan zong zo ta an ti a an chung lam ngai tu na le thin lung chu thuk tak ani theuh nga la
nima sela pathianin an mani aka panga voile khata thala hliamin an omang chutiang chuan an mani lei ngei chuan an mani ado awangin pi petekin an omanga an mani hmu piangin an lu an thingang tichuan mi zong in an hla wanga pathian hna thaw chu an hrilang a thil tih chu fing takin an ngaih tuang mi fel te chu lalpa a an lawm anga ama ah chuan rinna an nghatanga thinlung dik tak pu zong te chuan an chuangang hruai tu tan fakna hla davida hla sam sumruk pangana fakna le lawm thu saina o pathian zai ona chuan fakna in a ringa che thiam chu la kal hlen ani ang o tangkai na ngai thatu itnena ti sa zong chu an lo kalang khalo na te chuan mi ne thin na a kan bok siat na te rang na min veng pai ang chu mi biakin hung chu ko lai ate om theitur I than I kian I pan tir chu a ina thole I thatna chuan kan tlayang I biakin hung hian hlim thana chuan o min sandan tu pathian thilrap thak in fel takin min changang nangkol kilami zong le tuitin ria chung lataka omte rina chu ini thil ti theina a tai in frame mani chakna tlang ringe thin tu chu ini tuitin ria hum a phone hum tele mitin samur mur te thin tu chu ini Paul kil topa omte po chuan I hriat tir na te chuan lau thin zing le lai chuan na te chu hlimin yaw tir thin leihi kana tuin ichawma leihi kana tuin ichawma na sakin iti thathin pathian lui chu tuin a khata leihi chu tiang I buat sai hnu chuan an kan bu siam sak thin leihi ari le rin kho an thur chu tui tham takin ichawma avung thur chu iti muka ruat tuin iti nema thil tro chu mai som thina chui thatna I khum tir I kalna kong te chu tha in a far thin thalera ran tlatna hna te chu a fara tlang te pawh chu himna phuar velin an oma ran tatna hum te chu ran rualin a dapin an dapa ruam te pawh chu buin a tling mura hlimin an awa hla an sa boka a hruai tu tan hla fakna hla sam number somruk parukna fakna le lawm thu saina hla leilung lu zong te u pathian chaw moin hlim takin aw ro u a hming ro pui zia chu hla in sachua kula a fakna chu ti ro pui ro u pathian hnena ithil ti te chu awarap thlak em ithil ti theina ro pui na sat zia awangin nangma do tu te chu hnena anin tulu tang leilung lu zong hian chi bai an bu kang chia nangma fakin an za yanga ihning fakin an za yang ti ro u Hau pathian thil ti te hi en ro u mihring fa te chunga thil ti a hian a hlo omani ani chon tuifin riat kha leiro wa chan tira lui pui kha ke in an kal kai chuta chuan ama a kan hlima a thil ti the na chuan kumkhu in ro rela amitin nam tina en thin helpang te chin choi moi su se o mitin te u kan pathian chu fak ula ama fakna thawm chu hriat tir u ani chuan kan nun na hi atinu renga kan ke te hi ti son a phalo o pathian nangin min fia tangkar fia angin min fia nangin lena min hruai lu ta kan kong a hian phurit tak I ngata mihring te chu tlai lir chunga chuangin kan lu chunga I kal tira meile tui kan kal tlanga ni ma sela hmun cheng hnawng takalu turin min hruai chuak ani halral thil hlan te nen ina kalu tanga ka thutiam te chu ilaka ka hlenang ka hmuin a soyamang anga ka omlai ka kaina soi te chu sathau tak halral thil hlan te hnena ka hlananga mirampa halrim tuinen bongpa te kel te nen ka hlanang hau pathian ri zong te u ngai thara u ti chuan kanun na ta na athil ti chu ka hriat ti rang che u ani chu ka ka in ka awa ka le choi moin a oma ka thinlunga sual na ka ngai sak chuan lalpan mi ngai thlawang nima sela pathian in mingai thatak taka ka tong trai na thawm chu a beng khon ani pathian ka tong trai na lo cham tir lova kalaka angil nei bang hek lova chu fakin omro se la hruai tu ta tingtang chi hrang hranga sakmi fakna hla sam number somruk pasari na lawm thu soina hla pathian in min khonga iselamal min som sela amel chu kan chunga ron en ti ro se I kong chu lei chunga mi hriat ani theia I chan dam na chu hnam tin reng zinga hriat ani thei nan o pathian mitin in fakchero se mitin reng te chuan fakchero se o nam tin chu lom taka omin hlimin zai ro se nangin mitin chu theibik nei lova ro rel sakin lei chunga hnam tin chu I op don si a
o pathian mitinin fakchero se mitin reng te chon fakchero se lei hian a thil to chu a pe a pathian keimah ni pathian ngei chuan mal min sawmang pathian in mal min sawmanga kol kilami zong zong poin ama an tri ang hlasruai tu tan davida fakna hla sam number somruk pariat na melman hne na hla pathian chu tho sela a do te chu ti darin om sela ama hotu te po chu ma a tlan sero se mei khu hi len bawa a om angin an ni chu len bawang che khoi nun hi meiluma atuiral angin misuak sual te pathian ma a boral ro se mi fel te ro chu lom takin om sela pathian ma a hlim ro se ani lom takin hlim ro se pathian choi moin hla sa ula hming fakin zai ro u tolai lira thaler te kaltang tur tan chuan lam lian sial ro u a hming chu ja a ani a ama a chuan hlim ro u pathian a omna thiang hlema om chu pa nei lo te pa le mei thai te ngai tua tu ani pathian chuan mimal te chu chung ko zinga te athil tir thina mitang ho chu a hruai chuak a van nei na a hruai lut thin helmang te ro chu ram rova an om thin o pathian imi te ma hruai i lo chua thalera i kal tlang lai khan lei hi a hning dur van te pawh khi pathian hma ah chuan a fara sinai tlang meu pawh saw pathian hma ah Israel ho pathian hma ah chuan a hnin dur kha o pathian nang chuan ruah tam tak hi sur tira i ro chan chu i chho lai khan i ti ngeta i ho te chuan chutah chuan awm hmun an khuara o pathian nang chuan i thatna in re thei te tan i buat saya lalpan thu a pe a chanchin hril tu hmeichhe tam takin an hril dara sipai ho lal te chu an tlan chhia a in ngak tunu chuan ral lak sum chu a sema thu ro thla tangkarua a tuama a thla mawr pawh rangkachak enga tuam angin beram huang kara te imudawn emni engkim ti theian chutah chuan lal te a tih dar lai chu zalmon tlang vur sur lai ang ani basan tlang chu pathian tlang ani a basan tlang chu tlang sang tak ani tlang sang tak te u pathian in a awmna tur a tlang du chu enga nge ichika in melh ni ani lalpa chu chutah chuan kungkhua in a awm reng dawn a sin pathian tolai lir chu a sing a sang tam tak ani lalpa chu sinai tlang a awmang khan chung zinga chuan hmun thiang hlema ta nang chu chung lama i chhowa i man te chu sala i hruaya mihring te zinga thil pek te i donga ani helhmang te zinga pawh lalpa pathian chu an hnena a awm theih nan lalpa kan phur ni tin min phur sak tu min chandam tu pathian chu fakin omro se amen pathian chu kan tan chan him tu pathian ani thina ata chhuah na te chu lalpa Jehovah ta ani bawk nima sel pathian in ama do tu te lu chu asat phel phokang a thiam lo na a lakal zela luvun sambuk tak chu lalpan basan ram atangin ka hruai le anga ti tin riat mong thuk tak ta chu ka hruai le ang i ke chu thisena i hnim theia i ui leite chuan i do te laka chan ani theinan ati a o pathian i kal lai te an hmu a ko pathian kalal ber hmun thiang hlema kal lai te chu nula khuang te beng ho lai a chuan hla sa tu te an kal hmasa a englo tum tu te chuan an zuya in khom na te hian pathian fak ula Israel tui na a chuak te ulalpa chu fak ro u patlum Benjamin hovin hma hruain Judah ho million te le an upa ho te Zebulun ho million te Naphtali ho million ten an zuya i pathian chuan thil ti thena chu thu a pe a o pathian kan tan thil min ti sak chu ti chakang che Jerusalem a ibiak in awangin lal hovin lawm ban te an la ron ken sakang che sakol phai ruang zinga cheng chu zilh la namdang bawng chal le bawng no rual te chu zilh la kuna an tangka te i hma an hlan hma chu in do chak mi te chu ti dar ro ai gupta ram atangin million te an lo chuak ang Ethiopia ho chu pathian lama an kut phar turin an man mo ang leilung ram te u pathian choi moin hla sa ula o lalpa fakin zai ro u van hma sanga om te chunga chuanga chungai te a o a chu e o na sat tak mai chu pathian ne na chun chak na per u aro puina chu Israel ho chunga a oma a chak na chu van duma te khian om o pathian i pun thiang hima tang te chuni hlo omani ama Israel ho pathian ngei chuna mi te hne na chak na le thil ti the na a pe thina ni pathian chu fakin omro se la roi tu tan sosanima saktur davida fakna hla sam number somruk pakua na tranpui dil na
o pathian mi chan da bang che tui te chu kanun na thleng hian a lut ta si a chir dup thuk tak kara chan reng reng om lo na ka pil tual tual hi tui thuk tak tui lian mi chim pil na te ka lo lu ta hi ka au na lama ka chawa ka dang aro zawa ka pathian ka nga na hian ka mit ka vai zo ta enga kholoi lova mi hotu te chu ka sam zai a in an tama diklo taka mi davat mi ti boral tum te chu mi chak tak an ni kalak si lo po mi rul tira o pathian nang chuan ka zia hi hria a ka thiam lo na te po hi ilaka thup ani lo olal pa sipai ho te pathian nang ma ngak tu te keima awangin mual pho su sela o Israel ho pathian nang ma zong tu te keima awangin ti za in am su se nang ma awanga sai chiat ka tur awangin za na in ka mai a khu zo ta ka unaw telaka mi khual kalomita a kanu fa telaka hriat ngai lo mi kalomita ina ka thanem ngai nei in mi ei zobanang ma sei chetu te sei chiat na te chu ka chunga atlata ka tra a chaw ngei chunga kanun na ka thunun le chu chumi sei chiat na alo ni a ka silfe na sai ka man le antan chelama te khin na ka lo mi zela pul kongka a thu te chuan ka chung chang thu an soya zuru mang te hla ka ni hi ni ma sela olal pa ke zong hun lom awa i hnen ani ka tong try ni o pathian igin le na na sata ka wangin i chan nam na thu takan mi chang ang che cherdu ata hi mi chan him la mi pil tir lul su ang che mi hotu te la ka le tui thu tak ata hi chan himin mi om ti rang che tui lian in mi chim pil su sela tui thu takin milem hek su se khwal khurum poina ka mi chip nan su se olalpa mi chang ang che ingil le na chu athasi a ilai nat na sajia ang zelin kalam hilo hoyang che ichi a lo ka hian mai po thup su ang che kamang ang si a mi chang thuayang che kanun na hi ron na yin tlan la medo tu te awang hen mi chan hi mang che nangin mi min sai chiat na te ka mol phone na te ka za na te hi hria e medo tu te chu ma a an fek ani mi min sai chiat na hian kalung ati chi anas satakin kalung ngai boka tichuan mi khongai tu tur ka zong ani ma sela tu ma anom si lova mi thamon tu tur te ka zong bok ani ma sela tu ma ka mu si lo ka chawatan englo kha mi pe ka tui hal la in inatan wain thur mi pe an ma an do kan cha thang lo ni sera thamong taka nom line fal lo ni ro se an mit te chu an mu thei lo nan ti thimin om ro se an kong te ti khur fawang che ilung ni lo em na chu an chunga lei buala i thun urna na sa tak chun an ni chu man ro se anom na chu loram sela an puan ina ta chan tu ma om su se i vuwa ka chu an ti du da a i hlia ma te lunga i zia chu an soi si thina an kholo na chu kholo na in bel chala an ni chu i fel na a chun lut su se an ni chu nun na pu ata thai bovin om sela mi fel tu zinga chun ziak mi ve su se ni ma sela ke chu re thei tak le lungai tak kani a o pathian i chan dam na chun hun sanga mi da ro se pathian hming chu hla in ka fakanga lom thu soina ma chu choi mo yang chu tiang chuan bong chal emo ki le tin nei bong pa emo ai chuan lalpa ti lom zo kang tun hoi rol te chuan chu chu an hmua an loma nang ni pathian zong te u in thin lung chunungin om ro se lalpan pachia te chu ngai thla in amitang te chu hmusit si lova leile van chana ma chu fak ro se tui fin riat tele achunga thil che thei to phot te nen pathian in zai on chu chan chuakin chu ta khuwa te chu adin don si a ti chuan chu ta chuan an omanga an nei nga lang a chi a lo ho thla te po chuan an ro chung a hming ngai na tu te chu chunga an omang hla hruai tu tan davida fakna hla hriat reng na turin sam number som sari na mang ang tung trai na o pathian mi chan him turin man mo la olal pa mi tan pui turin man mo ang che kanun na ti bro tu ma zong tu te chmuat pho tak le zak takin om sela ka chiat na changa lom te chu tlan chiat tirin ti za in om ro se chei ti tu te chu an mual pho awangin tlan chiat tirin om ro se a zong tu che zong chulang ma a chon hlim tak le lom takin om sela i chan dam na ngai na tu te chon pathian chu choi moi in om ro se ti fo ro se nima sela kai chu re thei le pache tak kani a o pathian ka hne na local thuayang che nang chumi tan pui tu le mi chan him tu ini a olal pa rei rian lui su ang che